July ni 17 thawhtan ni a ni a, bazar thlirtute chi bei ule. Manipur buaina kal zelah nimin khan silai a ri leh a, nunna chan pawh an awm leh a. Vawiin chu Manipur buaina bakah Ukraine lam thuthar pawh kan rawn puang tel dawn a ni. Nimin lamah Manipur-a Kangpokpi district-ah silai a puak leh a, Kuki leh Meitei te an inkap niin sawi a ni. An inkahna hi Kangpokpi district-a Thangbuh khua niin sawi a ni a. He inkahnaah hian mipa kum 34 mi Changkhawlun chu a thi a. A ruang hi Churachandpur District Hospital-ah post-mortem turin lak a ni a. Hemi hma hian Imphal East District-ah nu pakhat chu kahhlum a ni a. A kaphlumtute hian an kahhlum hnuah a hmai chu nasa taka sawi sain a hmel atanga tu tih hriat theih lovin an kalsan a ni. Hetih lai hian Tribal pawl lian Hmar Inpui chuan Manipur buaina chhuak chu Biren Singh-a kaihhruai Manipur sorkar Meitei Lipun leh Arambai Tenggol te chawh chu a ni tiin an dem thu an sawi a. Hmar Inpui hian zirtawpni leh inrinni khan Special Assembly neiin thuchhuah an siam a. An thuchhuahah chuan Biren Singh-a kaihhruai Manipur sorkar Meitei Lipun leh Arambai Tanggol te bakah Anmahni tanpuitu zawng zawng te chu na takin kan dem a, Zohnahthlak te laka tharum thawh a, mihring mihrinna pela an chetna hi kan dem tak zet zet a ni, an ti a. Hmarinpui chuan Zohnahthlak ten Manipur state atanga rorelna hran hnuaia awm ngiata movement an siam mek chu an support tih an sawi bawk a. Political movement kal mek hi a hlawhtlin theih nan Hmarinpui chuan hma a la chhunzawm zel dawn a ni, an ti bawk. An thuchhuah chuan hetiang hun harsa leh buaina karah hian Hmar chu Mizo hnam innghahna chi lian ber an ni tih sawiin Hmar Inpui chuan Hmar Mizo chu hmanlai ata tawh kan nihna nghet a ni tih kan puang nawn leh a, he kan nihna hi eng thil mahin kan thleng dawn lo va, engzat a tam mahin kan hralh phal dawn lo a ni, an ti bawk. Inrinni khan Imphal West District-ah gas bur ruak phur motor lian pathum chu hal a ni a. Heng motor te hi Misau Gas Agency te ta niin May thla tira buaina chhuah atang khan Sekmai, Imphal-a IOC Gas Plant-ah an ding char char a. Inrinni chawhma dar sawmrik hma deuh khan a neitute chuan thuneitute hnen atangin Kangpokpi pana chhuah phalna hmuhin chhuah an tum laiin mipui rawn pungkhawmin an hal ta a ni. Hemi thu kal zelah hian nimin khan Sekmai Police te chuan he thil thleng a mawhphurtu nia rinhlelh mi 19 an man a ni. Hetih lai hian Committee on Tribal Unity, kotu chuan nizan zan lai atang khan National Highway Number 2 chu darkar 72 chhung dang chat turin hma an la tan a. Nimina Bishnupur leh Churachandpur District inrina laia inkahna thlen leh hnuah kotu hian National Highway dan chah hi an rel a. Kotu General Secretary Lammin Lunsing Sit chuan tukin thlenga Kuki Zote beihna a la tawp lova, pawisawi lo thahna leh in inhalsakna te la thlen reng avangin kan lungawi lohna lantirna National Highway Number 2 hi darkar 72 chhung kan dang chat dawn a ni, a ti. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF, pawhin Manipur-a buaina chu reh thuai se an duh thu sawiin, mihring nunna zah lohna leh mipuite thil neih intihchhiatsakna thleng chhunzawm zel chu an dem thu an sawi ve bawk. Russia President Vladimir Putin chuan Russia beih nana cluster bomb hman a nih chuan Ukraine lakah an hmang ve ang tih sawiin cluster bomb hman tur an nei ngah tawk tih a sawi. Tunhnaiah America siam cluster bomb, cluster munitions an tih bawk chu Ukraine hnenah pek a ni a. Mahse Ukraine sipai lalte chuan he bomb hi an la hmang lo niin an sawi a. Putin-a hian journalist te kawmnaah nimin khan Russia beih nana hetiang bomb hi hman a nih chuan an hmang ve ngei ang tih a sawi a ni. Putin-a chuan Russia chuan cluster munitions chi hrang hrang hi kan ngah tawk a, min beih nana hman a nih chuan kan hmang ve ang. Min bei a nih phawt chuan bei let ve turin dikna kan nei a ni, a ti. US in Ukraine hnena cluster bomb a pek chungchangah sawi a tam hle a. Human rights group te chuan US an dem thu an sawi a, he bomb hi ralthuam hlauhawm tak, indona a tel ve lo civil mite tana chhiatna nasa tak thlen thei a ni a. Thlawhna atanga thlak a nih hnuah darhsarh taka tlaiin a tira puak mai lo pawh kum tam tak hnuah rah pawh leh thei a nih avangin indona atana hmang tawh lo turin ram tam tak an intiam tawh a ni. Cluster bomb, Cluster munitions an tih hi bomb chi khat niin bomb pakhat chhungah bomb tenau tam tak an dah a. Chu chu bomb thlak a ni a, boruaka awm laiin a puak darh ta thin a. A han puah darh chiah khan bomb te naute chu zau takin a darh suau a. Football field eng emaw zat a zau te a huam thei ta a. Thlawhna atanga thlak chi te, lei atanga kah chhuah chi te, lawng atanga kah chhuah chi te pawh a awm a ni. Vawikhat a puahna ah bomb te nau tam tak a phuh chhuak a, chungte chu leiah tlain a puak leh a, chumi chhungah chuan a aia bomb te nau zawk awm lehin a puak chhawng leh a, a puah vawi thumnaah hian puak zo lo a tam ta thin a, hei tak hi kum tam tak hnuah rah emaw khawih chet emaw niin a puak leh thei a, chu tak chu he bomb hlauhawmna leh ngeiawmna a ni a, thlak a ni atanga kum tam tak thleng a hlauhawm a, pawi a la khawih zel thei a. Hriat theih chinah cluster bomb vanga thi 94 zet chu civil mi an ni a, chung zinga 40 zet chu naupang an ni bawk a, a huat thla la awm hle a ni. Hetiang taka bomb huat thla la awm a nih avang hian khawvela ram za chuangin he ralthuam hmang tawh lo turin inremna an ziak hial a, heng zingah hian khawvela ram lian pathum United Kingdom, France leh Germany te pawh an tel a ni. US President Joe Biden chuan Ukraine hnena cluster munitions pe tura thutlukna siam chu thil harsa tak a ni tih sawiin Ukraine chuan an ram pawn atanga rawn beitu Russia sipaite beih nan ralthuam tam zawk a mamawh miau avangin pek a ti thlu ta tih a sawi a. US Defense Department official chuan Ukraine hian cluster bomb hi khawpui leh khawpui hnaihah hmang lo turin ziaka intiamna a nei, a ti. Nikum khan White House Press Secretary hlui Jen Psaki chuan Russia in Ukraine a run tirh lam, Russia in cluster bomb a hmang anga sawi a nih lai khan Russia in hetiang bomb hi a hmang tih finfiah a nih phawt chuan indona hmachhuana thil tihsualna rapthlak, war crime, a tling ngei ang tih a lo sawi tawh a. Putin-a chuan journalist te kawmnaah hian US in cluster bomb hman chu war crime tia a lo sawi tawh chu a pawmpui thu a sawi lang kher bawk a. US in Ukraine hnena cluster bomb a pe chu US thusawi hmangin a bei let ve ta a ni. Kumin March thla khan United Nations chuan Russia hian mipui chen tamna hmunah cluster bomb hi vawi 24 lai a hmang tih finfiah a nih thu an sawi a. Chuti chung chuan Putin hian Russia hian cluster bomb a la hmang lo niin a sawi thung a. Heti lai hian CNN chuan Russia hian Ukraine ram khawpui lian ber dawttu Kharkiv khawpui beih nan ringawt pawh cluster bomb hi vawi 11 lai an kap chhuak niin an sawi bawk a ni. Mimal thil avangte leh khawtlanga chhiatna avangtein kan duh angin thuthar kan rawn chhawp chhuak thei lo va, Bazar subscriber te chungah ngaihdam kan dil a, min lo kalsan lo va, bazar min lo thlir sak avanga lawmthu sawi chungin Min lo thlir sak zel turin kan sawm a che u. Vawiin hun nuam tak hmang turin duhsakna kan hlan a che u.